Awle, tun tumah hian story thar kan ngaithla leh thei dawn a. CCK Lalchhuanawmina a ziak a ni a. A lo nih tak chu puan thuitu zir kung i chhak chhuak tih ni a, a ngaihnawm viau turah ngai ila. Chuan like min lo hmeh sak leh ula. Chuan share min tih sak leh bawk ula chuan comment lo hnut chhiah theuh bawk teh u tiin inkhawngaihna kan rawn dil leh anih chu aw. Inkhawm turin ka insiam sawk sawk a, ban veleh thui zawm turin ka khawl leh a hmanrua vel pawh ka seng fel ta lo. Inchhawp hnawk a ngai leh dawn tho. Powder kan inhnawih pawt hial thual a. Puan rawng dum bihin kawr uk ka ha a, zan a ni tho a, kan langsar dawn chuang lo. Darik hma te in biakin ka thleng. Thalai thutna tlar thumna ah ka thu ve than. Ka hma lam an awm pheuh pheuh. Zai kan ṭan a, dar pawh ri nghal thuai. Peih lo chunga inkhawm ka ni bawk a, hrehawm ngar ngar tak a ni. Mahni inhrem hi ka ni ringawt. Ka thinlung a lut thei hlawl si lo. Ka bula lo thu te lah kem chhuak hlim tih takah Hallelui an ti tliar tliar reng bawk a. Ka thlarau lama ro bik ngawih ngawih hian ka inhria, intuai thar ka ngai tak zet a ni. Inkhawm bana ka haw mai tur chu Ziri lo ding lawk teh. Kan kohhran upa Muanan min lo ko a. Haw vat vat ka chak tawh nak a lai hian naktukah ka kekawr ka lo keng dawn. Min thui that sak theih chuan ka lawm ngawt ang. Vara nu in ipte puiah thui tir rawh min ti a, ka duh bawk si lo. A englai nge chhia? Chutiang a chhia pawh ni lo, a kawng ka thawl deuh hlek tawh a. Tunlai hi ka rihna tla thiam a, a chhan pawh ka hre lo. Pu Muana chuan a ti a. Lo keng turin ka hrilh. Ipte puia hman tlak miah lovang. Pu Muana te chu a tawi tawi nen ka va han sual thin tak. In ka thleng a, khawl bula ka thu fel chiah tih ah ka nu leh pan lo thleng a. Aw dah tawh rawh, naktuk ka pawi chhunzawm thei tho alawm, ka nuin a lo ti a. A la hma em mai tiin ka lo chhang ringawt. Dariat pawh la ri lo. Ka la mu peih deuh lo mai. Unau zinga upa ber ni ve ta fam chu pasal nei tawh tura nawr ka hlawh fo. Ka nu phei chuan min tih tauh khum vel. Ka duh zawng ka la hmu ve lo a ni mai a, chu bakah kan duh ten min duh lo va, a chhia min tia. Min lo duh tu te duh lovin chhia kan han ti ve khanglang bawk a. Hringnun hi a hring ve em asin. Zirkungi chu pathlawi nei chi min tih fo avang pawh hian ka leng tar dawn hi ni hrim hrim. Pathlawi nei chi min ti tu te hlei hlei hian pathlawi an nei duh bik tawp si lo, sual hlawm lutuk. Mu tawh rawh, i mit a that loh tawh sa nak a laiin. Ka zo tep. Ka nu zung tur lo chhuak chu en pahin ka ti a, pakhat tal hi chu thui zawh ka duh. Cheimawi a ngai dawn a, zan lamah chuan cheimawi hna ka thawk peih vak tawh lo. Tarmit te lah hi entir a ngai tawh dawn. Khami zawh hunah mu ang che. Awle, ka lo ti a. Kan thaw halh a. Zanah hi chuan kawr thuina ri hrim hrim hi a ring thin ve bawk em a ni. Kawr pakhat pum ka tum zet na a, a zak thla ka thui zo hram. Inleng kan nei si lova, a ri bengchheng dawn. Ka nu leh pan mu tawh si a. Ka inseng fel a, hmun ka hawl fai leh thuak thuak. Ka mu chiah chu ka kawng a na zuk zuk. Pu Muana lo kal a, bai siam lai laiin thui dan tur kan inhrilh. A tha leh tih dan hre lo ang maia min ngaia an han sawi ve zuah zuah thin te hi chu aw. An duh dan te lah hi a khirh thei hlawm zek a. Kan hlui ve ta niang. Kan tute hovin He kekawr ka hak min hmuh tawh phawt chuan ṭhing min ti ziah. An changkan dan a dik lo a nih chu ka lo ti. Pu Muana nui huah huah a, ka nu leh pa te nen an inkawm ta daih. Ka lo ring sual a ni, ipte puia tha dawn tlat. A kawng mai bakah a tlang hrim hrim zau zawng te hi fit khat dawn chu niang. A tute ho in ṭhing an ti tawh pawh a awm hliah hliah nih hi. Kei chuan ha pawh ni se pawi ka ti vak lem lova, ka lo chik ngai lo bawk. Zirkung, lo chhuak teh. Pawr tawk atangin pawn atangin a lo au va, ka va han chhuak dawn lo chiang kuang tak. Ka nu in, Chhuanvawra em ni? Ka hre lo, ka lo ti hmuk. Amah a ni tih ka chiang. Inchhung a lo lut hle hle lovin pawn atangin min au vak zel mai. In lo dam tlang maw? A lo ti lut chu va pan lawk a keuh thluk ka chak a nia. A ha sen che thaw langin a nui lip duai leh nghal a. Kan khua a tlangval tih hming pu zawng zawng zingah a chhe ber, a sam a pawr phing pheng si. Vawra chu engtikah ngei lo haw? Ka nu in a lo ti thuai. Pu Muana leh ka pa te pawhin an lo be liam liam. Kamcha pawl an awrh ngei tak a. Aw aw aw, ka fian ken laia va vawm chawrh hi ka va han chak tak. Min duhtu chu ni ve tlat si a aw. Amah lo hi tum an awm lo em maw ni? Zirkung i fu tui ka lo hawn a, motor ah ka dah. Tuirial ami nia, a thlum tui lutuk ringawt. A, ka thinrim lutuk hi au vak ania ka duh. Anih chu mawle kan va lawm em? Kan zirkung hi i ngaihtuah thin a, a lawmawm thin mang e, ka nu in a ti a. Fian hi ka va khawh tawp dawn em mawni? Ka lo thleng chiah sia, kan inah pawh ka la lut lo. Zirkungin futui lo la se, motor ah awm a la ti ta deuh deuh. Ka hnung atangin, Zirkung, lo kal rawh, ti tau kual lovin. Ka ti tau lo. Inherin ka ti ram hmak a, fianin khawn tumin ka tin uaih. Ngati ngei lo haw? ka ti hmuk. Lo kal rawh, futui ka lo hawn che. Ka duh lo, min lo hawn tur pawhin ka ti lo che. Ka hria lawm, lo kal mai mai rawh. A kawng dawmin ding sawiin an ti vel a. Lo indah tha ta ila. I chhe emai kan tih leh pek kha. Ka nu in. Chutia lo hawn che chuan laksak ve mai mai rawh a lo ti a, vawr ek a khi thaw. Ka zui chhuak a, bur hnih lai a la ni zui. Hetiang hian vawi khat mah ti tawh suh. I duh emaw duh lo emaw, ka duh chuan palai ka lo tir lut tawp thei. Tha te te a ka biak lai che hian inti ngeng viau zel suh. Zawk zamah che chuan le, palai pawh lo tir la ka nei chuang lo vang che, ka tlan bo tho vang. Ka lo hmangaih che hi chu ka tihsual lian ber a nih dawn hi. Ka thlah thei tawh bawk si lo che a, a ti chu. Futui burin ka vaw nghek nghek. I va han tenawm ber bur tak, haw vang vang rawh, ti hlak hlakin inchhungah ka lut daih. Pawn atangin, Zirkung, i si tawh, i senior tawh. Ka chapal phelh lawkin ka vawm chawrh. Hmeichhia ve si rap thlak thei lutuk Setana chiah chiah. Kal rah, haw vang vang rawh. Mizo tawngah rah pawh awm lo, i upa tawh, tawng no duai duai thei ni tawh lo. Thlawk bo rang rawh. Ka chapal khing lehlam ka phelh leh hmanhmawh. Vawm inring sa rengin ka tin uaih. Phun bul bul chungin motor chhungah a lut a, tinungin a tlan ta hram. Mi hi ti beidawng thei lutuk. Kailawn atanga chhukin leia ka chapal vawm nana ka hman chu ka zuk chhar a, ka ke pawh balh leh phah vek. Pu Muana haw a, chaw kan ei nghal chu ni mai. Lo a kal kan tum hlawm si a. Naktu kan lo zawh ni ni tho va, vawiin ka awl mai ang. Engmah va thawk su aw, naktukah kan lo zawh kan hman dawn kha, ka ti a. Vawiinah tute lo ah nge kan kal dawn min zawt. Dikpui te lova naktuk keimahni nia thlam chhungah va awm mai mai ang che u ka ti leh. Han thawh vak tur pawh awm lo ka pain a lo tih chuan ka nu pawhin sa hawk chin thain ni dawn chu ni si a buh te in thlo chhe vek ang tih hlauhawm a lo ti. Sa hawk chin pawh ni ila chutiang em em kan ni tawh tawp si lo. Buh te chu kan hre ve reng alawm. Zu fang te in keng dawn a, va fimkhur viau ang che. Ka hria alawm, ka ti duah. Ka in ve ngai lo, hmeichhe in chi pawh va ni suh. Lo a kal turin kan insiam hlawm a. Emah chemkawi leh chawfun kan dah ve ngei kha. Tui um ka khung bawk a, phone erawh inah ka dah. U Far, ka pan a keng dawn tho. Ka kalsan dawn che u. Ka nu leh pa ka au a, ka chhuak vang vang. Dikpui te inah ka kal a, an lo awm thup tawh. Hmanhmawh reng reng suh nangmah chauh kan nghak tawh che. Khaw te an a lo ti. A lo nih tak chu ka ti a, an nui tliar tliar. Dikpui te in chhak atangin H Vanlalhlana a lo zai thla luah luah. Ka pan U Farapu a, a hnungah Senan dekchi pahnih kawt. Chhuanvawra'n zo ar pahnih kengah a lam dur dur ka hmuh rualin inchhungah ka lut daih. Khaw chhungah anih hi kan la awm, off teh u, Hrangin a lo khak a. Naktuk chauh hun kan nei tawh, vawiin nen kan hlim ve nih hi ka pan a ti lawng lawng. Dikpuii pawhin an awm awm khan awm mai mai teh se a ti a, pawn an lam kual vak vak. Chhuanvawra ka sawm ve a, a lo haw chhunah chuan ka chhawr hrep dawn, Dikpuiin a ti su su. Hrangin a lo hria. Futui min lo hawn a, a thlum tui phian, a lo ti a. Dikpui pawhin a hawn sak thu sawi. Keimah chauh emaw min hawn tih laiin Dikpui nuin, Kal tawh rawh u, in tlai lutuk palh ange. I pa nen chhun chaw ei dawnah kan lo kal dawn nia, a ti a. H Vanlalhlana hovin Dikpui te lo lam kan pan sang sang. Khua kan chhuahsan fel dawn tihah min lo nghak teh u. Rawn tlan vawn vawn chungin humhima rawn au rawng rawng. Kan han nghak leh rih. I lo kal dawn lo emaw ka ti? Dikpuina tihah humhima chu thaw hluam hluam. A awm dawmin, Ka, ka ha lutuk, a ti a, leiah thu sawp nghal. Khatia lo tlan vak vak tur a ni hleinem, Chhuanvawra'n a lo ti. A ninawm leh dawn mang e. Hmeichhe ho kal hmasa rawh u, kan lo um ang che u, ka pan a ti a, kei phei chuan ka lo hnial lo nasa mai. Zirkung i tawlh thlu leng e aw? Lo ang, ka lo ti hmuk. Eng ka hria nge ni? Tha tak ka biak te hi ka tum ve thin. Min ngaihzawng chei bawl ringawt avang hian ka bak hlawr zel. Thinrim khum hmuk hmuk zel suh, i ti khawngaihthlak thei lutuk. Ka hria lawm, a awm dan hian a zir lo thei em a ni. I u in a boral san atangin hetiang hian a awm ni maiin ka hria, a aiin ka hria, Dikpuiin a ti leh a. Hrangi pawh lo inrawlh ve in, A dik chiah, U Maruata boral atangin a aiin ka hria. In insaw a tal tamna ber a nia. I u dam lai phei chuan a lo riah ziah thin kha, a ti a. A ni ve tho mai, ka ti zawi sap ringawt. Ka u boral atangin hetiang hian a awm tak tak. Ka u dam laiin min chhaih min chhaih ngai lo. Hahthlak em mai a. Tha deuh hian awm se. Ngaizawng ve tu pawn tam dawn teh reng nen hian. Lo kan thleng a, meite chhemin lo sira lui kawrah tui kan chawi a. Ar puahna tur tui kan chhuang a. Hmarcha rawt tur te lovin hrangin a rawt nghal a. Taka, i lo ke nge? Ke nge a, a tel lovin ka awm thei lo. Em atangin Dikpuiin nghapih lo phawrh chhuak nghal a. Ban vatin lian tawkin ka rawh a, Hrangi hmarcha rawtah ka zuk thlak a. Nghapi tel loh hi chuan kan tlei thei lo va ni e. A tui ve em bawk a ni. Kan tlangvala te pawn lo thleng a, Bawng ṭan nghal ang u, Chhuanvawra chuan a ti nghal. Thu hahdam ve phawt rawh u, Dikpuiin a ti a, tui a sat nghal mai avangin ṭhut pawh thu hman lovin ar an puah leh nghal mawlh mawlh. Humhiman mai an sina min lo zui a, a har vak dawn loh hi, chawhma chhunga kan zawh ka ring, Humhiman a ti a, keini pawhin kan zawh hman kan rin thu kan lo hrilh. Vanlalhlana zai tui nasa mai, a nuam ve reng reng e. Kan lo kal leh si. Dikpui nu leh pan lo lang hlawl. Aw, in lo kal duh nih kha, keimahni pawhin kan ti thei alawm. Senan a lo ti zung zung. A ipte puiah eng emawni tui pawh ni chiah si lo a ak ran a. Dikpui nu leh pa te lo kal lo pawh ni se pawi a tih loh teh reng nen. Dikpui pain a hrethiam aniang chu. Eirawng kan lo bawl ang. Vawi thum che min va in han vai khan han intulh keuh keuh ula, tui in hnan leh ula a fel vek a ni mai, a ti a. Sena zak chu sen ṭawn ṭawn kan lo nui kur kur. Chhuana pawh lo kal thei a, a lawmawm e mai, Dikpui nu in a ti lang lang. Lo mawng lamah inzui thlain, Khawnge lengi lunglawm nan chhuih thangvala dang hnawnna tur Fiara tui chawi turin tir liam ang aw? Pui thu deuhin Kapa chuan a ti a. Kan beng luai luai, a hun lo thei emai. In la ril thei si, ril tak tak bawk si lo. Vanlalhlanan min awi pah a, Kapa phawk leh Chhuanvawra phawk intel khawm avangin kan han nui leh ang bawk bawk a. Chhak chhuak hmeichhe rapthlak zia chu e. A hranpa a sawi pawh ngai lo. Zirkungi hi en tawp ula ni mai. Chhuanvawra chu ka chem ken laia chhut ka chak a nia. Chhuanvawra leh bawk chuan chhak chhuak ho rapthlak chan hi chu an mawl vang pakhat a nia. Chhak chhuak satel vawrh a ti chu ka tir leh at. A lo nih tak chu. Chhak chhuak satel vawrh te min tih khang lan. Mawl leh rapthlak min la ti zui. Chhak chhuak ho hi maw? Mizo hnam hrang hrang zinga scientist hnam awm chhun kan nih hi. Chhak chhuak awm lo ila chuan tun thlengin satel hi thlawk thei turah ngaiin in la inhnial luih luih reng a ni mai. A ti chiang turin chhak chhuak pa Krista Roluahpuia, Mizo zinga scientist awm hmasa ber a ni bawk aw, lo hre ve mai mai rawh. Ka hrilh ve mai mai che nih chu. Phone te hi hum satliah ve mai mai suh. Ding sawia kawng dawm meuhin ka ti hlak hlak. A va han rap thlak tak. Chhak chhuaka i lo piang hi keimah zawk ka lo lawm. A lo nih tak chu ka ti hmuk. Thian dang ten nui vak vak a, Chhuanvawra nen chuan kan inbe zawm tawh lo chiang teh e. Kan ngawih tawh vang vang hnuah, Zirkung, zanah ka lo leng dawn. Pawr deuhin Chhuanvawra'n a lo ti. I lo leng dawn nia, lo leng khawp ang che. Zo artui pathum ka lo chhum sak ang che, ka ti hmuk hmuk. Pathum ni lovin sawm lo chhum rawh, a la ti ta deuh deuh. Kan lo lamah kan liam thla ve leh ta a. Kan lo zawhna a nih bakah khawte sawi dan takah Safiri ei tawpna tur a ti ang deuh a ni mai. Nizanah Vawra chu lo leng ta em? Leng lo, a chau aniang ka lo ti a, Dikpuii pawh nui sak. Ka pan, Ziri, i nu leh pa ten lo kal ve dawn em? Kal dawn lo ve a, in duh tawkin awm rawh u, ka ti a, an lawm ngang mai. Puak haw ngaiin awm lo ula aw, Hrangin a lo ti ve leh a. Puak haw ngai tur khawp an keng lo bawk a, an fak awm ve thlawt. Kan hmuh lai lahin an intulh ngai lo bawk. Ka u in min tem tir ve tawh a, khat atang khan ka sim hmak. Hmeichhe in chi a ni lo tih chiang, ka vawi khat temna atangin ka sim. Kan chawhmeh chuan kan han en lawk ange, tui in tur kan la nei em? Humhima tui um chauh a awm tawh, tui um ruak ho hi keng chho la, Ka tui um lo keng thla rawh aw. Dikpuiin a lo ti a. Tui um ruak nen thlam chhungah ka lut a. Kan chawhmeh tur pawh chu a hmin tui tawh lutuk. Dikpui tui lum nen ka chhuk thla leh a, kan zo mai dawn. Thlam kan thleng tep tawh. Zirkung, zan in chu ka lo leng tak tak dawn a nia aw. Lo leng rawh, lo leng rawh. I awki san vak zel suh. Ka thu thu ka lo ti leh hmak. Chhuanvawra nen innei ta ula, zing tin tlai tin in vuak sawk sawk duh hmel. Nui kur kurin Senan a ti a. Chhuanvawra'n, Inneihpuia ka sawm reng alawm, a ti chu ngawi hmak turin ka ti rang lutuk. Hrangin nui uar uar pahin, Innei tak tak teh u. Hetia inngeih lo deuh te hi an inneih chiah hian an inngeih duh phian an ti sin, a ti a. Midang ho pawhin sawi zui chiamin keimah chawp chawpin kan nui tawh. Thiante hlim nuih lai lo tum ber pur chu a mawi lo emai. Bakah ka nui a za ve tho. Kan chawl ta a. Pathian zarah tluang deuhin kan zo ta a, a lawmawm ngawt mai. Intipui thu deuhin humhim a ti a. Kem chhuak hlim hi chu inhriat maw? Fiamthu deuh reuh thu tak deuh si hian Senan a lo ti ve leh. Kem lut ho vek khan nia, an inhaw dawn lo tih a chiang reng. Kei erawh ka lut ve ta lo va. Thalai kem karah erawh zan lamah Ṭawiawm tur an tih vangin ka ṭawiawm ve ziah thung. Lallianmawia te zai tir tawh ang u, ka ti chu. In la hrang hlui reuh mange, Chhuanbawra'n a lo ti hman pek. He pa hi chu lo kal ve miah lo mahse pawi ka tih loh nen. Lalte tih kha aw, Sena'n a lo ti. Chhuanbawra chu ka chhiat khum zeuh. Chaw ei khamah kan chawl leh vang vang rih a, ruah a tla leh rih nen. Woofer off tawhin ruah sur ri bengchheng karah ring tak takin kan titi siam siam. A nuam thin mang e. Vawiin bak hetiang hian kan inkawm thei tawh dawn meuh si lo, nakum daih a ngai tawh ang. Ni tak, buhseng hun a la awm dawn alawm, a nuam leh pek ngawt ang chu. Kumin beirual chu inkhawm pawh kan tam deuh ka ring tawh. Camp kan zo hlim hlawt a. Ni tak maw? Naktip lawk a ni tawhin ka hria, a nuam leh ngawt ang. Kumin chu enge kan an leh ang aw? Nikum kha chu inhnialpui kan hmachhawn a ni ringawt alawm le, an ti a, kan nui dar dar. A hmeichhe awm te erawh chuan mipa titi kan lo ngaithla. Beirual hi chu a pui ve thei hrim hrim. Nikum ang emin kan inhnial luih luih tawh lo turah ngai teh ang. Ruah hmi seng seng karah muang changin kan haw chho hlawm a, kan nui bawk bawk pah. Dikpuiin, Buhseng hunah inlawm leh dial dial ang u aw, a ti a, kan lo pawmpui nasa hlawm mai. Kan lo atangin i tan leng u aw, Senan a ti a. Hrang hlui ber zirkung i lo atangin i tan ang u, Chhuanvawran a ti chu. I lo haw hman dawn lo, i duh duh lo rel ve suh, ka ti hlak. A la hla e mai buh pawn la hmin lo, in hmanhmawh e mai, Hrangin a ti lung lung, kan nui ta vel mai mai. Chhuanvawra kir ker hi sawi loh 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 tur hi a sawi chhuak ziah. A ngam tawk lek ka nih vang nge ni? Min chhaih peih lutuk hi engtikah emaw thing fakin ka la vuah ang mawle? In ka thleng a. In tluang thei maw? In chau viau lo maw? Chau mai thei a ni, niminah dikpui te loah kan kal tawh sia ka lo ti a. Chhuatah ka thu hle hle phawt. Ka hahin ka thlan a tla nasa si a, ser ei a chak awm tawp. Inbual thuai rawh, a vawt i ti thuai mai ang. Ka nu in a ti chu ka thutna atangin peih lo tawkin ka tho them them. Ka rin ai daihin ka chauin ka hria, chu ei pawh tui ngei mai. Arsa kan siam tak ngial pawh hawn tur a awm lo, lo ah kan ei zo vek. Lo ah ka ei nasat tawh nen ka ei leh teuh thei nia. Chaw ei hi han tui em em mai se a tha ni mai. Ka nu in a lo ti a, an thur tui pawh ka hawp zo vek. Ngapi awm hi chuan sa pawh ngai lo. Hmarcha rawtah nen, baiah nen, an thur tui lumna ah pawh kan thlak a. Bekang um kan hmeh tel bawk, a nuam thei e. Dul hmul khat phuarin ei ila ni mai. Muang changin kan chaw eina ka seng fel. Ka puar leh lutuk a, ka che tha hlei thei lo. Ka hmun phiat te chu chhat that chhe deuhin ka phiat. Chaw ṭhing tur pawh awm lo, chaw bel pawh ruak vek. Thleng sil hun chhung pawh rei duh ngar ngar tak a ni. Pu Muana kekawr ṭhui ṭha turin ka intin tuah a, khawl bulah ka mu zang thal duai. Puar el ul a chaw ei pawh Hreawmna mai mai a nih hi a. E, tho vat rawh, nula pumpa i awm dan a mawi lo lutuk, a lo ti lut khurh khurh chu en pawh ka en peih lo. Artui neih loh zan ber kher a lo kal. Ka va han haw tak. Eng khaw sawi set set lovin min rawn tung tho ringawt. Ka la mu kham lo asin mawle. I inchhawp hnawk nasa si, i hna kha ti zo vat vat la i mu dawn alawm. Rilru nei lo lutuk. A rilru nei ber awm ang zia zanga chutia min tih ka haw tir nal nal mai tur che sin. I tawng thei e mai a ti duah. Ka nuih sak. Beidawng tih hriat tak hian a check tlawk tlawk. Ka khawngaih ta lutuk chu ka ngawi ta daih. Hauhna tur ka la hre teuh. Kan in hi chu hmaan atanga a in te nau kha ni ve tlat a. Min chhaih min chhaih thin lo se chu ka duat ngawt ang mawle. Min bialnu chei ringawt zel te, nupui anga min chei bawl ringawt te hi ka duh lo em a ni. Tumah in an duh kher lo vang. Duh loh zawng tak tena min ti buai reng hi chu tumah in an duh lo. Kei ai nasa pawn awm teuhin ka ring. Pu Muana kekawr chu a kawng bakah a dawr te, a malpui chhuk thla te chu ka ṭhui ṭha a, tunlai kekawr angin ka ṭhui ṭhat sak. A tuten an nuih tawh lo chiang ang chu. Taka, Zirkung, Headmaster thar saw i hmu tawh em? Hmu miah lo, ka uk sak peih lem lo. Headmaster Pu Nicky-a pension tawh si a, a haw daih leh nghal, ka thin a rim tlat alawm. Nicky Cruz a chiah chiah. Mi hrem peih hle mahse a ngainat awm tlat alawm. Tum khat Sunday sikul kan tlai kan tlan bo min thawn thut a kan lu chunga kut ngata min han tawngtai mai kha chu kha mi kher kha chu ka theihnghilh thei lo. Tun thlengin meizal pawh ka zuk loh phah. Kuhvai he em em a ka lo ti khauh. Zu pawh ka in loh hi. Kuhva ei chu la tha tho alawm. Nicky Cruz kan tih chhan pawh a thinchhiat em vang kha nia, ka va han ngai tak a ti vawng vawng. Thutthleng seiah saisir a mu in a kut vei lamin a bek a dawm kang a. School kai hun lai a ngaihtuah zui ni awm tak a ni. Ka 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 ang zuau chu kawngka lo in kik. Lo lut rawh. Ka thut hmun atangin ka ti a. Humhima leh Sanga ten lo lut. E lo leng rawh u, khawi lam thli chhia in nge lo chhem lut ta che u, lo thu rawh u. Nui sangin ka lo ti a. Chhuanvawra mutna lo zawk thuk thleng sei ka lo kawh hmuh. Chhuanvawra lah thawh tum thak lo, a khi vur vur ringawt. An thu a, humhima zawkin, A, khawi lam thli chhia mah ni lo ve. Zirkungi nunnemna thli tha in min lo chhem lut a nih hi. Intizei fahran a ti chu. Chhuanvawra za em em in a nui nghek nghek. Sangan, Ka pa bulah awm nasa lutuk a, a heti zo vek tawh, a ti a. Ani pawh nui ve chiam. Chhuanvawra ber lah chu la nui tawp thei lo. Zirkungi, Zirkungi, bawk khup in chhuat a beng vak vak. A sawi tum ka hre deuh reuh. Zirkungi nunnemna thli tha a ni, a nui zui leh nghek nghek. Humhima pawh chu hrilh hai zo tawh. Engah mah ngai duh su a chin dan ve reng a nih hi, ka ti a. Humhima hrilh hai lutuk pawh zia ta deuh. Kan lo luh hmain headmaster chungchang te insawiin ka hria, Sanga chuan a ti a. Chhuanvawra nui kan ngaihsak duh ta lo. Headmaster Pu Nicky-a kan ngaihzia kan lo sawi maw le? Ni tak e. Mahse tuna kan headmaster pawh saw. Headmaster tupa nia, an in an em saw? Sanga'n a lo ti. An in anna pawh ka hre miah lo, ka chik em em lo bawk a. I sawi takah chuan kei pawhin ang ka ti ta riau. A lo awm tir atangin ka chik ve thin a. Headmaster Pu Nicky-a chiah chiah. A pumrua leh a chezia leh awmdan, tawng dan zawng zawng te saw headmaster chiah chiah. Humhima pawhin a ti lung lung. Chhuanvawra nui pawh tawp riai riai. Chiang takin ka la hmu ve lo va, engtik atangin nge lo awm? Humhima leh Sanga chu zawt a. A lo awm atangin thla khat a liam thu an sawi a. Headmaster Pu Nicky-a pension kan thlah lai pawhin a awm ve thu an sawi leh. Ka hre miah lo, ka hawi chhuak lo hrim hrim bawk a. Sir Head-a chauh kha ka ngaihtuah a ni mai. Zirkung, tlangval a nih saw aw. Ani pawh a leng rei ve tawh tawp. Awmze nei deuha Sangan a ti chu ka meng no lo teh e. Chhuanvawra nui leh nghek. Duh leh leng rei se ka tan a tangkai lo e. A tangkai vang alawm an hrilh che. Chhuanvawran a lo ti hman pek. Khawl hi chawi kan lawk a vawm chawrh ka chak lutuk. Mahse ka chawi zo tawp si lo. Biak che hi tum ve thin a, mahse i en duh ngai si lova, a tum tawi mai mai zel alawm. Sangan a ti leh khauh. Dawt dawt hi sawi suh u, nangmahni chauh in ngaihtuah rawh u, ka ti duah. Dik chiah, nangmahni chauh in ngaihtuah rawh u. Zirkungi te chu ka nupui tur a nih hi, tumah in an nei dawn lo reng reng. Ngawi hmak rawh. Chhuanvawra chu ka vin hrawk. Chhe zeh zuah lutuk mai. Sanga leh Humhima an nui kur kur. Humhimana aw thian kharin, Ziri, haw lo la maw? Kan sawi hi dik tak tak a nia aw. Sir Nicky-a pension thlah ni chang tawhin biak che tum char char i ngaihsak duh lo hrim hrim a. Min dem rawng kai deuhin a ti a. Sanga pawhin, Leng rei certificate kawl tui nia, lawmpuitu che u kan tam dawn lutuk. A ti a. Chu, headmaster tan in lo palai deuh tihna em ni? Ka tarmit kar atanga melh kiauin ka ti a. Palai chuang nang, kan ngaihtuah ve ber che lawm. Dikpui tak ngial pawhin tawih pa neih saw, humhiman a ti leh. A lawmawmin a beidawn thlak thin teh e. Headmaster-a nen biak in dar vuak sak min tum ringawt a nih kha, tiin ka lo hnial ve leh. Sanga chu nui tawp. Keimah nen chauh biak in dar kan vaw dawn. Mipa dang an leng dawn lo. Chhuanvawra bawkin a ti leh. He pa tak hi chu aw, min chhaih tawh loh nan headmaster-a chu ka ngaizawng daih dawn em mawni? Humhima chuan, Zirkung, kan sawi rem dawn tho tho che u, a ti a. In theih phawt chuan ka lo ti. Chhuanvawra'n thingpui a lum a, headmaster-a chungchang kan sawi ta lo bawk. Buhseng huna kan inlawm dan tur te kan sawi a. Sanga pawh kan lawm a tel a tum ruh tawh nasa mai. Lo zawh ah kan inlawm ho dan te kan sawi a, kan nui dar dar. Headmaster a chungchang sawi ai chuan kan hlim zawk alawm. Kan headmaster a hming pawh ka hriat si loh chu teh. Thingpui inzawh ah rei lo te thu in kan inthlah a, thingpui inna no ka sil leh sawk sawk. Ka nu leh pa pawh an mu tawh. Kei pawh mu turin ka inseng fel ta daih. Naktuk nilengin inah ka awm thei dawn tho va. Pu Muana kekawr ka ṭhui ṭha hmanah a tawk tho mai. A tuka eirawng ka bawl chu Sauma lo zo. Nu, Sauma zo tih ka hre lo reng reng. Enge bawl i tum? Sawhthing hi ka bawl dawn em mawni? Ka ti a. Ka pa lo inrawlh vatin, Sawhthing bawl maw han bawl tak teh u, ka ei chak riau, a lo ti. A thlawna saum ka lak theihna chhuanvawra te in lam ka pan. An in ka thlen hma tein kan headmaster-a nen kan intawk. Khawngaih kal dawn. Hei, hetah hian chhuanvawra te in ka kawk a. Engei tih dawn? Saum kan nei tawh lova, kan la lawk teh ang, khawiah ngei kal dawn? Kan zirlai pakhat dam lo kan kan lawk ange, a ti a. A hmel pawh chiang taka ka vawi khat hmuhna. Awle, a ni aw. Ka kut vai pahin ka ti a, chhuanvawra te inah ka lut nghal daih. Humhima ten an sawi dik chiah. Headmaster Pu Nicky-a chiah chiah. A pumrua chu thuhran, a aw bakah a hmel te, a pu chu chhun tak hle mai. Nu, saum ka lo la teh ang. Sawhthing bawl ka tum a, a lo zo daih alawm, ka ti a. Phak chuapin chhuanvawra pawh lo tho chhuak a, a la ham bai bai zui. I duh tawk khan la rawh kan nga lawm, a lo ti a. Ka duh tawk ka la teuh. Zirzirin bai a lo chawk chu kan headmaster a hming ka lo zawt a. Timothy Vanlalawmpuia a ti chu ka e vak. Enge? A hming chu ka rin loh lam daih. A lo awmna rei tawh nen tun thlengin a hming pawh i la hre lo chu nia. Puan ṭhui ho tak hi chu a. Nui sawngin Zirziri chuan a ti lung lung. Mi hre lo ve te chutia han intih vak kher. Zirkung i nei awm dawn em? I hriat a ngai lo, ka lo ti. Ka lo leng dawn, Chhuanvawra chuan a ti leh hram. Lo leng mai mai teh se, hauh tur awm se, ni len a nuam zawk ang. Bung thar a lo awm leh vat ang.